Hello. Aw. Tunah hianin program sheet a kan hmuh angin Dinsanga biang biakna tawi kan nei anga, mahse hun kan la rei tawh lo anga hei ni liam tawh leh nghal a vawt ang reng a. WBC title fight a midum hma zam ngai reng reng lo kha Mizo phet kawt aina khur deuh der der tawhin ka hria a, chuvang chuan hun kan la rei lovang. Aw Dinsanga, hmasa berin kan ti nghal mawlh mawlh anga boxing a i luh hian world champion nih tum hrim hrim a amaw khami va vision nei vision thui tak nei a lut ngei nih nangmah in i chak ve vangin i naupan laiin i lut ve tawp tih kha min hrilh hmasa ber teh. A bul kan tan na hi chuan world champion ang em em chu ka han vision pha lo a, ka unaupa nena kan phur thut thil tih a nia chuan kan khel chho a nuam ka lo ti a tikhan nuam tih atang khan champion chakna thinlung kha ka lo nei a chuan tiang hun hi kan lo thleng chho ta a ni. Awle, tichuan tun tuma i world champion i nihna match kha ka lo en ve keipawhin. Chu laiah chuan nangmah pawh hnua interview kha kan lo en a, i zam ve niin i sawi a. Khalai boruak vuar kha i rilru awm dan khalai in in fight dawn vel a, i rilru awm dan kha an sawi vel teh le. Aw i khatiang ang stage lian tham lutuk ah khan ka la khel ngai lo a, chuvang chuan ka ka nervous nasa a kan zin tirh i kan inhnek hma kar khat vel awm tih ah khan kan la zin Kan zin tawh ta tah chuan ka hnekpui tur Michael nen khan kan room kha in opposite chiah a, chu apiang khan kan inhmu leh nghal a, awkward duh khawp mai a. Chuan interview na ah te pawh kan inchhang pawr viau a, chuan a khelh dawn zan, kan inhnek dawn zan ah phei chuan zan pawh hi ka muhil thei tawh lo a. Mahse hei hi chu game ina a ken tel pakhat ve hrim hrim a nia, tun tum chauh a ni lo a. Ka inkhelh dawn apiang hian ka mu thei lo ziah a chuan a dawn te ah khan vawi engzah nge ka zun sek bawk a ka hre lo a, kan in glove kan bun vek hnu khan kan coach khan kan chhuak tawh dawn rawh ka rawh a ti a mahse ka zun kha a chhuak leh tlat a coach zun ka ngai ka ti a kan phelh leh a glove pawh chu chuan mahse ring chhungah ka lut a ka tawngtai a ka hlauhthawnna te engkim kha a bo vek a ni. Umm. Tichuanin amateur atangin professional boxing a inlut ta. Professional boxing ah chuan pressure pawh sangin ka ring a, min sum thapin an promote cheu vangin. Chu laiah chuan nangmah in engtin nge khatiang hunah khan, khatiang platform lianah khan i in motivate thin dan tawi te kha hei thalai tam tak an awm vangin sawi chhuak la ka duh a, nangmah leh nangmah i infuih dan thin a khan sawi chhin teh. I infuih dan thin tih chuan. Training na ah hian i theih tawp ka chhuah a, kan training that na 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 hi chuan confidence pawh hi a lo awm ka ti a, i mahni inring tawk tur chuan kan teimak hmasak ve phawt te ngai a, hei kan thiam ve phawt te ngai a ni. School school ah pawh kan exam dawn chuan lehkha kan zir that a, kan thiam chuan exam te pawh a nuam em em ta, mahse kan thiam loh chuan tikhan Darkar thum kha rei em em mai ni. Chuan ting ang deuh chiah khan sport ah pawh kan preparation time kha that chuan inrin tawkna a lo awm ka ti a. I in motivate na em em chu hran pahin a awm chuang lo. Aw zirlai i ni tih ka tih ka hria a, zirlai i ni a heti hianin boxing ah world championship ah heti hian chakna i chang thei bawk a. I hun hman dan maw zirna te tin boxing i practice te x-ray lak te Hun kha tawt duh dawn khawpin ka hria, chutianga i hun hman dan tlangpui chu min hrilh dawn teh. Aw, tunah hian Government HBC Hrangbana College ah hian ka kal mek a, chuan kan unauin veng hnuai, Aizawl veng hnuaiah sawn in kan luah ve a, i tun kum ka ka tun kum hman chho dan chu i kum tir lamah khan ka dar ruh vel ka tih tli avangin i boxing hi Ka chawl deuh char char a, thlali thlali zen zawn chawlh hnu khan ih na neuh neuh la awm thin mahse ka ti lui thei a chuan kan khel chho a ih zingkar kan training anga dar riat leh a chanve velah kan zo a chuan college hi 9:30 ah te ih a inang lo ta a tih ang khan kan tan ta a chuan college zawh veleh. Dar nga leh chanve tlai atang tlai dar nga leh chanve atanga zan dar sarih leh chanve thleng kan training a. Chuan eirawng bawl mipa pahnih kan nih vangin eirawng kan bawl chawp leh te te a kan thiam ang tawk chuan dar kua leh chanve dar sawm velah chuan khumah kan mu fel. Tichuanin a tawpna ber atan WBC ranking ah hianin tunah in ranking thar a chhuak tawh em ka hre lo a, tunah i champion hnu hian engzat na ngei nih chho tak tih te, tin boxing line bik ah hian engtin nge plan i neih dan tun hnai emaw nakin deuh hlek pawh ni ta se khalai kha min hrilhfiah la tichuan kan duh tawk dawn nia. I tuna Michael Dicardi Nelson nena kan inhnek hma khan World Ranking ah hian kan i keimahni bantam weight bikah i 150na za 150 plus vel kha ka ni ta chuan ka opponent kha i 80 79 na a awm a awm a chuan chu chu senior level a ni ta mahse kan kum khan youth a la phak ve ve vang khan WBC World Youth Title chuh tur khan kan promoter te an inpe fel ta. Eh chak lo tura rin deuh kha keimah hi ka nia chuan eh mahse eh kan han khel chho a ka lo chak leh ta sia ti mai ang chuan tunah hian ih ka ranking hi 79 velah ka in up chho dawr a. Awle a tawpna ber ka tina khan khami an match ah khan zawh duh ka nei a a interview hmasa te pawh a sawi tawh tho a a tir lamah khan amah hian Che tha pawh in tih bik chuang lo niin ka hria a, tin score sheet te an en a, an la in draw tih te an hria a, chumi hnuah chuan thapui a thawh niin ka hria a, khalai moment zaka an sawi teh i rilrua eng nge ni i tum ruhna rawn cho chhuak tu te kha eng nge tih vel te kha maw? I first round kan khelh khan minute khat pawh liam hma khan i a left hook kha chiang lutukin ka khap be zawnah tak hian ka dawng a, chu chu hei I engkim kha thim vek a, ka mu mang vek emaw ka tia chuan ka sawi thiam lo. Lu hei hi ka nei khat a, keimah Mizoramah phei chuan ka lu hei ngai lo tawp a tih kan glove te hman te lo len deuh vangin khatia ka lu an hei kha han handle dan tur lo lo in lo inpuahchah dan kha lo ka lo thiam lo a, chuan ka tal buai lek lek a, first round chu ka chak lo phawt a chuan Second round vel thleng khan ka lu hei a la reh loh avang khan ka la che nawi chho zel a, third round nen chuan fourth round ah kan in draw chho a, tah khan ka ih professional bik ah hi chuan round li zawh chiah hian score card hian mi rawn hmuh thin ta, tah khan kan coach se te hian eh in la in draw i la hneh lo tan a ngai push a ngai min ti ta a, tah chiah khan keimah rilru ah chuan training na ka training na hmun kha rawn in flashback chuai chuai a. Chak lo leh mai mai turin khang zawng zawng kha kan pal tlang lo tihna rilru kha ka nei a, chuan tluk huam khan ka fight a, endurance leh fitness ah min lo phak loh deuh avangin hnehna ka chang a ni. E a lawmawm hle mai, kut i veng teh ang awle, tikhan thutna a lo thu leh rih phawt la. Tichuan ani hi WBC Youth a ni a, tuna a belt hi kum 23 a nih thleng. A kawl dawn a, kum 23 an tlin chuan automatic in kha kha a thlah a ngai dawn a ni tih kha kan sawi a.